tu na hian khobung thlan mula kanom meka kan bula hian in Thlanlung pakhat oma hemi Thlanlunga in ziakah hi kan hriat thei china Mizoram chunga hian in adanglam maya thu ziak toi bernin kan hria hi mundanga hian omlo kan hriat chialova ma se kan hriat thei china chuanin Mizoram a chuna toi bernin kan hria kan hresual ni point kan hresual thui lo tur kan nga ya hi voin ni chuan han bel chiang don ani hemi Thlanlung chanchin hi enting elo om dan ti te le eng tianga ron piang chuak nge ni ti kha bel chiang dona tuna he kabula hianin kapu oma hi tunge ming ti te le ana tho te eng ange menaril selak an zot lok te ang ming hi ke wanal dika ani a khobung khuwa hi autuna khobung khuwa kan meka kan pian mur nei ro chu leithum khuwa ani a amare tuna hei khobunga mingin department of forest mingin kan tho beta ka wangin khobunga hian kanom ta khobung pa jong jong chu khom tur ti chuan khobung pa kara kan tel beta ni hi helai Thlanlung hi kan huang hianin lalming sangi ani a hei eng ting nge inin lai chin dan hi i eng tur nge ti kha mina silelok da che ne tu ti ga man zo ta ka chuan ne kan nu ani a kan nu ming hi han soi non le po hi kong le lama chung ka reng reng khop maya ma se ke nia kara hetianga mi han zo le tak sia chuan tling lo le fel lo in ti le mai la kan tin lo na te le kan fel lo na te chu a thang lo thang sela ka ti da ne ro hi chu kan ka thin lunga lo lang kan zia do na ka thin lunga lo lan da ne ro chu han soi hi ka duwa min zo ta ka chuan nia kan nu hi mi ta ngai chuan nu ber chip nu fel velo tak mai ni a ma se ka tan chuan a hlue maya khobela nu fel tak chei kat ngai chuang bik lowa kanin phutok le hian ka hria tin hei ne alung te kan phun chho do ta ka chuan ka thin lunga hian thu lo lu zuta ma se ke ning mere thei tan chuan lung zia man te lo har sa cho bang chung ka khum lai zo la ke ma in ka kem ta kar khat chung kan ke ma chutia thiltam ma thiang dewin thiltam ta kan ngai tua ta chun thiltam ta ka ngai tu na chuan tu na ka si ang dot sangi ti hi alo chuak ta chumi alo chhuat thei na chana chu ko hran tinin thurin kan nei thewa bible cha le ma se thurina bible tôi te kan la khomang hian tôi te la khom hi tha in kreta heti kan zia da tôi te la khom khatha in kria tôi te kan la khom ta chung kan la khom na chan chu kanu le kapa ka chung te wang chian oma kanu le kapa an ladam lain khobunga tangin wang chia kan chho thina wang chia le thu min sajeb le thu min kar hi ju sei ho lamang tet maya chho ke ni ta chuan kan fa te an ma ne kal thei an kal thei lo kapua pakhat ka ko chuan boka khau thir deng ma hengan borai maya tu tiang chu hun kan mang thina voi khát chú sấy te po sa thak dewa ma se kan sấy mai teng an voi ba em maya sing cha chum tur kan nei lo wa kamang ang viawa khobel kan hoya ping tlathian ka hria kan nu ne na chuan ngoi te sangi tukin zong kamangang ta kabolum bekang chiwanga
ke hi kain ok lumange ti in kan di la chuan kan nu chuan mai maya ti tei pa enga nge chu ti nga thu I sei pathian ring tu kan nia kan tho pe chuan kan ngei lo an ti khan ka thin lo han thu thui tak mai soya vun ni kheng hian ka thei hil thei lo wa chuan wang chia hian kan u le ka pa dam lo wa chuan kan han kala kan nu te nen ho na lo ngai ta si a ka pa min ngai lu tuk hian pon mi zo na kai tren kan ti pel hian ka pa chu chuan men ron chu ya tuala atlua chuan kan nu chuan ava kai thoba chuan hun lo kal le hrata ka pa chu an dam lo chho ta se la ka pa lungleng hian o tha nei ila khobung tlanga han thlok tha ila kan du mange o te ati vong thina chung ang thu te ka pa thin lung le kanu thin lunga sagi tak na dan kan ngai tu hian ka thin lunga khobe la ka dam chu ngare to lo tu thil in thup tam tak soi phia thiam si lo hi kanga ka thin lunga thil in thup soi phia thiam si lo tam tak hi oma re thei taka hun kan man lai te le kan lim ni te kan ngai tu khan ka thin lunga thu in thup thui taka soi phia thiam si lo ba chu ko ran tinina bible thurina to te kan la ang hian o sangi ti alo chok ta ni ni Thlanlung ji henin o ti dot oma sangi ti ni leta helai dot hianin asoi tumachu aril via oinarin oma chulai chonin engtieng takin nge khlai te dot lai taka toy feltein ni nangma engtieng nge athona dan kha la han soi fele de lai thu hi ne ke nyang pathu thiam ve lo tan chuan soi thiam har khom maya ka thin nu alu lan dan chuan thu tam tak soi ka du la yin kan nein Thlanlung sia na adai si lo ma se thu soi tam ka du sia chuang o dot han ti hian thui tak a juk soya tin a local zela a chiar ve tu te tan po o he Thlanlung dot dot sangi ti aron chiar tu te pon eng thin lungen put ve ang ti an put ve the na turin ti kha kai tu na lu chua ka ne wangin o dot sangi ti hian ka la toi ta ni hei voin kan Thlanlung mu chu purema mo imin kha hei pudika thian pa nin kan ring kan sia cha pudika hianin anu pui Thlanlunga hianin a zia dan hi o sangi ti hian a ziaka hetianga han zia chan ril tak mai han zia chan tur hianin anu pui alo mel thate reng emuni le alo luvio muni le tika imudar sang hi nukom nuam tak mai ti thiam lim em thin hian ya chu wang chuan putika hian hetia aziak chan po hi adik chein ka ria mi ho thu soi lo lim taka nui bok thin nia kanin kom tama kan na thona then lo om ve reng thina chan lim takin kanin koma o sangi ti tlak an lia maya mi ho thu soi ka sangai lo wa lim takin kanin kom reng thina mi hne na po chu chuan ni thovin ka ria pudik hei innu hi thian ten fak riau maya ta chuanin enge han soi bil du deuh te nem ni kan soi bel lenge rem chang maya
เนี่ยเดียกันนัวบูรไลเฮียน Salvation Army เฮียน RS Commission กันเนี่ยมาเสขัดเดียกันนุยน้ำมินบูรสันตักฮิจวันเบียกินกงคาร์หันหอนเตเบียกินชูงอาเทียนเตหันลามเตเฮียนตรับโลเทลบะเฮียนเมียเสียมาจวนกันตรับเดี๋ยวทอและไม่ทีนะกับฟ้าเตหัวมินซาปุยยะกับป้าไอ้ขโมยเล็กเห็นตรับเร่งมายะอาชุมเตียนชุมเบเดวเตอันติทีนั่นนี่เตียงจวนหุ่นกับมังจวนกันนมทูเจละกี่ฮีอิจูอินไงลูกกันนี่หอยขัดรอจูเทียนเตว่างินเทียนเตดุสักนักกระดูจูลวะกันรุยเวอล้อมาเลยกันหอชอบกระดูเละก็มองให้กระเสวักลวะแต่จวนกันนู่จวนอินะมินลมมัวกะจุรุยข้าลมชอกนี่อมตะเคียนนี่ดังอีป้าฮิจุรุยง่ายเวเลยลูกชานินจูรุยเนี่ยมาเลยเตียลูนุยหำไม่จูลูนุยหำไม่จวนก็ถินัวทูทุยตักสวยตัดทุงชานั่นเองมินสิชานั่นเองมินทินอุรนาติเกียงขีที่ใบบุรมีขกันขชัวกากันนู่อินะนักตุกขัวลูวาระนักตุกซานข้าอิทุสวิซานั่นนิสิยานิสานะขัดยังขันหุ่นกันมังเล่อันตียค่ะงัลโรลอาเฮียนนะสมตะกันนี่จวนจวนินเฮก็ต้องลูกเสตูแต่นาอินลูกเสียดเวตานะกันดูอจุชานั่นเองมินทินอุรนาติเกียงทีนตีมินลูกเสียดปุยเวดอนเนี่ยกันหรอแม่